Ole zofa ti run thlir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek kule tun lai ti leng vel ziak tu reverend chuaw thua ma pa chuaw tun lai chu social media ti leng wa ka tam riau maya social media hi achak to khopa kan mu chak lem lo le kan chiar chak hau lo thil po hi mu lo thei lo le chiar ve lo thei lo om thina mai mi chin san ngot thei ani bik lawa beng hup san ngot thei la ani bok hek lo kan mudu lo emo kan hredu lo emo pumpel ngai na a om lo ani taber mai thil pakhat kan soi ve zau du chu MZU virthiso da nan ti 7 deadly sins en tir na an chang kha ni kha zone ta ka lo muwa karil ru te chuan an va tilu tuk deuh ve ka tia social media an ron social tak chiama chuan ka ngai to na akal thui le zual dewa MZU zir lai lam in soifia na ka mu phei kha chuan an chapo pui zoma ni na lang kha thiang thil walau taka an chan ngam to chuan thalai jinga naupang deuh zok tleirol te a hruai swalang ti a hlawm hle kumsang kha zakwa somkwa pakwa khan synod officers meeting in satanic worship lo hlwar ta kha ATC ho tu te chui tira ATC ho tu te nan mu chua chu AXN chanela the craft film anena changle lekhabu pathum boruak lal ramhuai me doi thiam lal nu ti an sera tangin ani ti ani chuwang chuan synod book room a heng lekhabu pathum te hi zor khapania mi pakhat tuna chuan ko hranu pa ni to a lekhabu chua tur po khatiang lekhabu lam hoi kha ani wangin chua lo turin OM hingin upa lalian so tanen kan ngen chiama ma se chua mai thei tura an local pui thui to chuan lama mangin kan ngen hlotling zo talo chu lekhabu ero chu alar zui tawak lawaniang OM in kan ngen na apum lo wang khanimo MZU virthiso down 7 deadly sins anen tirpo hian hong thalo aneyang ti a hlaom khom mai KTP General Conference ale naupang Sunday School in khompuya te po hian drama emo skit emo an chan hian film khurangai hle biakin chunga ngat phei chuan drama le skit tiang rengvel hi chu chan lo a thazok naupang na chuan makle dang dai deu munom tura an ngai kha chan hram an chak si thina chuwang chuan film khur tluk a om lawang thil pakhat chu thil tha en tir tura lem kan chan hian enga tinge thil sual thalawa tang khera zir chua tura lem kan chan thin in bi chena nga yang tunlai ti lar tak pakhat chu Myanmar mi Benjamin Suman far kon khwa inshala birth certificate le Aadhaar card alo nei chung chang hi ni tuna tak phei chuan ama poin thil ti dik lawa in hria in a birth certificate le Aadhaar card chu thu nei tu te hne na apel le to ti thom awma he thil hian in hnial na a thlen chan pakhat chu khochak u naute kan thlir dana an ma ni khongai lo wanga punlun ta hluayanga ngai anom ani na takai ro chuan Mizoram sarkar chaktok lo wanga hetiang thil dik lo hi thleng thin ani jokma Mizoram sarkar kan ti hian local council le VC te thlengin huam tirila thil dik lo ti du te kan lo tan pui le mai thin hi thu nei tu te lam inen fiana tur poimo takani Myanmar boy ma tangin khilama zona thlak engamoza an lo chuk to thina chungzinga tam tak chuan USA emo kalan du wangin Mizorama lekhadik lawan siam tir thin an din hun ngai to chuan hriat thiam thei an nianga ati dan phung ngai toiro chuan diklo na chu diklo ani mai Mizorama hian sarkar hnuaya diklo hi aleng chumani bermai Kamrul Laskar hna tribal certificate pe tu tele phua chop taka Mizoni na changten hama hnuk lut tu te ang tho khan Benjamin Suma hna birth certificate le Aadhaar card swak lo pe tu te khan an ti dik lawani Kamrul apo anha tho achim dur hnu loka first class contractor a hlan kai ani le zel kha adik lo tho tun haya Myanmar boina wangin mi engemoza Mizorama an ron ral tlana an lo lut zoka an chhole a an lo lut le zoka chu tiang reng chuan mi engemoza chu an om ni na lang atira tang khan Mizoram sarkar hian ral tlan te hming chin chiana fel tak asiam lo hi sarkar thiam lo liawani ral tlan te chu an du na lama an kala tuna hian munla zoka te po anom thlia thluah to ani ome Mizoram om nge tum ta jok an om ani po in sarkar hian zui sela
an tan thil dik zawk a tih dan tur ruam han sak se tha tur ani a thla zalian lutuk ma ma ni hei hi khochak u naute kan huat wanga soi kan ni lo thil dik zawk a ti a tul thu kan soina ni mi then khat chuan British in ram khata thei lovin min then hrang an tia adik na chin thui ta ka omang kumbi si zakwa somthum vela Israel ram aloin then khan marlam Israel ramami te kha chimlam judai rama anra tlan chuan mikhwal annia mikhwal anni na rama chuan ngedri lo ma sela anom na ram dan kha anzom ve ve kangai Myanmar atanga runra tlan te po hi Mizorama anom chung na na chuan mikhwal annia kanram dan le hrai anzom thlap turaniang mani duanga nga tlat mai turani lo tun lai ti lar tak pakhat chu Mizoram khochak lama Myanmar atanga laklu ke pan hi nei lir the kenbo an ti hi ani hei po hi khochak lama chuan an hmang tangkai phian ani mai the ma se danang taka laklu the ani si lo a hriaten an soidanin danang taka laklu thei po ani om love China siamania India sarkar beng hi thleng pheisila chuan China siam laklu chu aphal hau lawang an tile zela kenbo hi Mizorama register thei ani si lo chuti chung chuan khochak lama chuan atlan suau mai ani ome hetiang thila thlen chan po hi Mizoram sarkar chaktok lowang bak pu turam lowang kanchong kam na zonga hian Mizoram sarkar chaktak tiemo chief minister chaktak tiemo an chak chuak cham chia ma se thil tak tak ti turin a chakna lai mu tur aw mang si lo engkim mai hi mit an sei khum tai mo ti turani jok si amangan thlak lam chuan i ber hi mo tun lai ti lar tak pakhat chu video clip pakhata Mizoram assembly ho tu pa ber iwesia mizo te bula azuk in sei bora vel hi ne mi pui hian tungi ani kan fria congress sarkara minister thomna takani to a tlatlum zi don lova a in hriat wange MNF apakai ta thuta anni lain Mizoram assembly ho tu bera anda tamo mai sia president's rule po in taila MLA zongzong to mak nuwa in than le ma chuan lal takin ani chu omzui turani si a in soi bora na pia lama ngai mo tak jok chu BJP zom mai a hnial lo thu a soi khani ami zia enin azom tak du mai po in arinom Mizo Christian te hian BJP thil tumber chu kan hria Christian na nen hian a in kal tlat tani chuti laya BJP zom soi moi tak tlat mai kha Christian thatak zia chu ani lo mel hle thudang deu taka han pakai ta da ila nimin lokathil theng social media an soi lai ti lar tak pakhat chu missionary training college MTC a assistant professor thoklai rem ruat feli thi chungchang hi ni ninga ni tu ga khan ril rulam na depression awangin anun na alo ti tom ni nan soya ama hi ATC a BD le MTH religion 00 to Nepal Rama missionary a thok to tun hnai dewa MTC a assistant professor atana ronson chuani ka pension nuwa ATC a ka han thole lai sang hi som pakhata tanga sang hi som panga khan BD chu aron zir tan man ve nge ya ma se mimal takin ama kha ka hrevelo mani in tilum kan tiang hi BD ka zir lai khan ka lo zir bing ve to a khothlang rama chuan mani in tilum du na hi natna disease an pom mak to a diriam na an nei to lo anin tilum chana khan khotlang po hian mo kan phurani antima jok ko hran pa te zingami Augustine edi zathum somnga pali tanga zali somthum huna tang khan mani in tilum hi ko hran le khotlang in anen dana diklova vanram kai lo turang hiala ngai an ni thin kumsa kha zakwa somkwa pania khan Synod Social Front buat sa in Synod Conference Center a thu pani ka zia chu zir howania pakhat chu suicide and attempted suicide ti ania pakhat jok chu euthanasia mercy killing chungchang ani PCI Assembly Mizoram Synod atanga thulut mani in tilum voidan pa nga ya voilo tur ati man hlim hlot khania upachal hnu na khan ke pro pastor ve mai kha nimin pialoka zir chhuak hian ngaidan thar te hi inron ti chuaka ti in min khak nge Reverend Lal Chuan Liana Executive Secretary in charge Social Front khan minron chanta ni kha wanglai ni chanchin buwa mani in tilum chungchang hi voi ni voi thum ka ziak to a mithen khat chuan mani in tilum an tam pha nge ti in an hlau thon thu min hril na a ka diau du chuang lo chuti lai chuan ka thu zia wanga
manin tilhum chung ten ngai thatna na an man pha ve tlat thu ka dong bok man kuma khan aizol chimlam veng pakhat nula fel tak pakhat chu ain tilhum hlau maya pastorin awina a atong kama khan anu le pa an lungoi lo hle wang lai nia ka thu ji an lo chher to wangin min ko man du thu an thanom nuin min ron hrila keima zokin anina ni hni ka len chila ril runuam takin anom zui ta niang kumsang ni som paruk sinot in khom pui dur tlanga khan ma ni in tilum vuidan pa nga ya vuirot nakha pa sania PCI General Assembly a thlenani kumsang hi som pakwa khan PCI Executive Committee member tenen suicide and attempted suicide biblical and theological perspective ti ka zia chu silonga zir howania kan min tlang viawina lang pastor le ko hronupa in tilumte vuidan ture ro chu zirchian le tura da ani ngun taka zirchian ani nuwa PCI General Assembly nungber sangni somni pania khan pastor le ko hronupa mani in tilum chu biakina vuilovin in lama vuitur ti in rel fel anita a remruat felipo PCI in mani in tilum vuidan thar kan nei ta ka wangin vuidan pa nga ya vuiania athi na hian min thong hlom hle a khati taka thi pui tham rilrunan na alo nei kha apoi tak zetani athlaraw ero chu lalpa hnena thamuang takina chol nge yang Jan Reynoi David Sailo voi khat chu vanapa hol kota son ka motor kan pak dona parking fi khon ngei nia ka hriat ipte choilam rui to ak mi pa lukhum ma thokum saria lam hi amo phurtu ni nge ya hria in min ron e tak lova chuan ka va bia hei hela hi ola kan da e o ka vati peka kalam aron hoi reng reng lova ka o kha a hremi alonin ka hrebok ka han kal son don seta ani in ka hresi lo adara ka beng theka ka motor chu ka ko hmuwa ka han hril ngiala ta chuan ti hian min chang ta a e u ti deuh hian kadiriam wang lamani lova ka thil ton ka tar lan du wang zo kani ama kha ka hrezui lo abedon thak du hle driver alo nui sunga luthak lo pui hi alai takin ami tak tak zok aron thlenga a fel ta duak mai hei hi zanin hian hriat chua chan ka nei peka kan pathian thlasak pho thina chuan ni ruk chungin hna kan thok theya cholni ama biak na ni kan tia aluya chuan cholni in athiang lovani kan ti bok ni ruk chunga hna thoka cholni chu kan pathian biak na hun ani thu kan sadual duala ma se cholni lova hian kan be u chuak mama ani lo mo a hu ho hian ati thei khaima o cholni jinga nu ho phei chu thuam hno chu seilo bek moi nen cholni zana thuam hno simple le mu nuam in mat zai nen thoran zana thalai thole zana nu ho ni lai zana ko hranin khom pa ngai ninga zana pawalai zirtop zana ko hran chen khata chuan nu ho tong trai zan inrin ni zan chu ko hran tong trai in khom zan bok soisual ka neem o heteng hian meeting na tur hun olpo mel rul ngai khopin kan chuak so sowa party a in ko hran kan rui chila fate oblum thak hre lovin nuam kan tol hu thu thi ang berto miang lo kan ti mai ka be hlo chamang mai khan cholni ama biak na na ni ti tu te chuan kar tluanin min chana lam reng reng ngai to man lovin keima ni kan tong zo zo kar tin ani mai lo mo athu nei tu zok min ron biak na nge athu nei lo fe zok ke ni biak na hi ngai poi mo tur ni ta ang kan kalmek dan en hian khoi kong nge kan zo mek a chang thei tu zok ni mi alo ten kan tong trai tam na le kan in khom tam na kan chuang zok mai ni na lang zok a o hi kan ngai chang man lova kan ti apiang ero puina lo ni se ti chang cho in aro puina lo tur hian kan rel zet mai zok to ani ber hi thu dang ZPM hian pudua kora mangin pudua lo zok lalna le thu nei na din an tum wai ni na lang meka pudua tel lo ZPM hi ngai tu ngam po anni lo lain lan sar zok honga zok tuma khela phili te hian vote an tin hwal tan me ka ni MLA lamtang nga zok khel reng renga an buai ani chuan an mahun a eng rein ka ring lo social media man ruwa an man thiam na te chu YouTuber thlengin an ma ni tana thanem ngai thei top chua ti hriat reng Tuesday nightmare thlengin mamo lo taka house to house campaign hlok pui zo ka in nga ya an khosa zui mai te hian social media activist tam tak beng ati thlep tan me ka ni man ruwa ni to lova thei ve reng na an chang choi ni chuan vote share nia base sang taka hoilol lol thei an lani tlat
ruling boy na ni phalo ma mi da block thi anga ya an kho sa te bial hipsa eme ma nga ya po inset hlum an tiang maya anom te mi thar viak tha mi pui du ron te ta na an din mun lo lan hlau ni om taka tun din huna bial som thum panga te mewa vil tu an hanin da rup mai te an worker lian in ti ten sarkar na thok transfer tura pui an thlen hem viau to a soite hi thil tak tak ani ngai chuan kalphung thar hi chu hlataka da sakchi an ni yang pudua tar langa a phen le chungril zoka da nep tumna bol an chai chung chuan an hmel moina an lan sarna an mi pui him na hian dal lam apan rang hle theyang chu